Hei le ngaithlatute in zavain chibai leh vek ule. Hei tun tum chu beisei lo lam harsatna kan tawk leh tlat mai a. Engatinge chapter 5 hi kan va hmu lo ve tih comment kha awm leh zauh zauh thin a. Aa emergency in damdawiin lamah kan han lut zuai a, chuvangin kan han reh zuai kha a ni a. Community lamah leh WhatsApp group lamah te chuan kan post tawh tho na chungin story kan chhiar hmain kan reh chhan ka rawn sawi fiah leh hmasa a ni e. Kan story ngaihthlak lai bung ngana chapter 5 ngaithlang u le. OP chu aw hma ngai avangin keimah tein inah ka awm a. Choka awmin chawhmeh siam tur ka lo chan mawlh mawlh lai chuan ka hnung lam atang hian min rawn kuah thut tun awm avang chuan ka phu deuh zawk mai. Hawi let kher lo mai la, a taksa lum nuam zet leh a rim pa hrak mai atang chuan ka pasal a ni tih ka hre nghal mai a. I va rawn haw hma ve, ka ti sap a. Min chhang mai lovin ka samah hmaiphum vang vangin ka rim chu hnim ni awm tak hian a thaw leh hap thin a. Ka ngai che lawm, a tih sup chuan ka lo nui hak mai. Tukinah pawh kan inhmuh reng kha, ka tih chuan a rum nghut a. Chutiang a rei tawh lutuk. Ti deuh lukin min kuahna chu thlah thawl a, a lam hawi zawng chuan min kuai her nghal zat bawk. Han sawi teh, min lo ngai ve em? Ka ngaih ang chiah che hian min lo ngai ve em? A ti thawp sup a, ka ngai chiang alawm. Mahse hriatah hi chuan tlang deuh a ka ngaihthu sawi ka tim deuh tlat thin. Bawi, i chhana ka nghak reng a nia, a tih leh chuan ka thaw halh a. Aw, ka ngai che. Ka lo tih chuan ka aw chu zawi tak a ni. A hma a, hetiang thu sawi vel hi ka la zak tlat a nih chu. A mitmeng chu de nghal sawr sawr a. Rawn kun hniamin ka hmuiah chuan ril leh dam zet hian a rawn fawp vawng vawng a. Zanin chu kan nupain kan dine out dawn em niang? A inlak hran rual a tih chuan rawn ka lo bawl tan tawh sin ka ti sap a. Ka hnung lam chu enin ka thil chan laiah chuan a mit a fu ngar mai. Hei chu naktuk lama siam turin i dah tha mai dawn nia. Chawi la chhum lo bawk a, engmah buaina a awm chuang lo. Chuan insiam turin room ah kan chho dawn em niang? A tih leh chuan, Lo han chho rawh, ka chawhmeh chanchai kan dah tha leh lawk ang e, ka lo chho ve nghal ang. Ka tih takah chuan ka biangah fawp leh zauhin inchung lamah chuan a chho a. Nui ver ver chungin ka che zung zung a. Tunlai kan nupa inkar tha lutuk hian ka nun a ti hlim a. MZ a la in min duat bawk si. Hetiang taka nun nuam hian ka la hmang ngai lo. Room ka luh rual chuan ka thil hmu vang chuan chil ka lem khawlh a. MZ a chu inbual zo hlim tih hriat tak hian sam huh hlap chungin bathroom atang chuan a rawn chhuak a. Kawngka bulah ding chungin ka lo en reng tih hmuh chuan mawi zet hian a rawn nui a. A van hmeltha chiang tak. A pian nalh zet, thau ni miah si lova inphut mawi em em mai te. A six pack leh a chawnhmul deuh chhap te chuan a ti lang pa zual hluah hluah bawk. Khatia min en reng chuan ka insum thei dawn hauh lo a nia. Nuihza aw zet a rawn tih chuan ka harh chhuak zawk a. Ka zak lutuk chu ka hmui ka pet zauh ringawt. Tim zet hian khum lamah chuan ka kal a. Ka phone charge chu ka phawi hmasak te te hnuah ka thuamhnaw bawm lam chu ka pan a. Enge ka hak ang aw? Ka ti vang vang a. Kan pahnih inkar a that hnu hian thil thar ka nei tam lutuk a, a bikin thuamhnaw. MZ-a hian min rawn lei sak reng thin bawk nen ka thuamhnaw bawmah chuan a khat dul tawh a ni. Bawi, insiam vat la. A kawr hak mawlh mawlh pah chuan a rawn ti a. Hak tur ber ka hre lo a, min lo thlan sak la. Tih a ka fiam chuan a ni pawh chu a rawn kal ve mai a. Ka taksa si chet a rawn ding chungin ka thuamhnaw chu a khawih lawr dan dan a. Hei ha rawh, i taksa lang tam lutuk chu ha lo la tha ang. Tiin kawrfual chu a rawn khai chhuak a, ka lo la ve mai bawk. Ka intihfai hnuah ka kawrfual chu ka ha nghal a, pheikhawk tlem a sang deuh ka bun bawk. Darthlalang hmah chuan thu in ka hmaiah chuan eng eng emaw ka hnawih nghal mawlh mawlh a. Bawi, makeup hman kher a ngai hran lo asin. Tiin khuma thu run chungin min en ngur a, a insiam peih diam tawh bawk. Tlema inchei ve deuh loh chuan tiin ka la inchei mawlh mawlh a, a rum nghut mai. A thutna atang chuan a ding chhuak nghal a, ka hnungah chuan rawn ding run chungin darthlalang atang chuan min melh ngur bawk. Inchei loh khan i hmeltha zawk. Bakah mipa dang meli tum chu ni em lo maw? Hetiang taka i inchei uluk. A ti deuh hluk a, ka melh nghal rawm rawm mai. Thil awm ang lo lo sawi suh. Tu mipa mah melh ka tum aw kawng lo aw. Ka ti hlak a. Ka hmuiah chuan hnawih sen sen tha tak mai chu ka hnawih leh nghal a. Engmah sawi tawh lem lo chuan min rawn en reng a, ka hei der lui hmiah thung. Ani pawh inchei ve tho a, enge maw makeup ka inhnawih mai mai chu lo ngaih theih loh viau ni. Ka zo e, ka lila tiin ka ding chhuak hluai a, nalh ka inti ve khawp mai. Kalsawn mai ka tum chu ka darah rawn man chuan min melh ngur a, I hmui hi sen mah mah tih leh ka hmui chu rawn fawr ual a, ka hmui chu na zet hian a fawp ngawng ngawng a. Lo tal ve sa teh mai la, ani ang mipa lian lutuk hi chu ka hneh ngang lo a ni. Minute hnih vel min fawh ngawng ngawng hnuah a inla hrang ve ta hram a. Rum zetin ka melh ram ramna chu engah mah ngai lo tih hriat zet hian a nui suk duh chauh leh nghal. Tikhan a tawk chiah a ti sup a. A lakah ka lungawi loh em avang chuan biak pawh be lovin room atang chuan ka chhuak tau nghawng nghawng a. Ka hnungah chuan a rawn kal ve nghal tho tih erawh a ke pen ri ka hriat zawm zat danah ka hre nghal mai bawk. In atang chuan kan chhuak a. Ka la ngawi reng tho. Motor a kan luh lai te pawh chuan melh pawh ka melh peih lo. In uluk tawkin ka inchei ve a, a duh duh danin chet a la ngawt kha ka lungawi hlawl lo a ni ber. Bawi, kal chak deuhna te i nei em? A tih chuan, Aih, ka lo ti bul hmak a, pawn lam chu ka hawi daih bawk. Ka kut a rawn hum pawh chuan hre lo ang hmakin ka awm a. I thinrim em ni? A ti leh sup a, a aw ah chuan inthiam lohna ka hre tel tlatin ka hria. Ka chet dan avang khan i lung a awi lo a nih chuan ka tih palh a ni. A tha em? Thinrim tawh lo la, min biak duh loh chuan nuam ka ti miah lo a nia. A ti leh sup a, a lam chu hawiin ka thu rem sauh sauh a. I sual em alawm, enge miin uluk tawkin kan inchei zawh hnuah ka tei rawn chet ni? Ka ti hlak a. A hmelah chuan nuihza insum hmel a pu a, mahse ka thinrim tih hria in a ti lang duh lem lo thung. Min hriatthiam tum rawh, ka ti ngai inchei kha chuan i chhe lo lutuk a, i hmui sen taka i hnawih vam ham mai te kha mipa dangin an hmuh ve ka duh loh vang alawm, a tih leh chuan ka thaw chhuak hap a. I over mah mah lo maw? Kei hi min en la, hmeichhe pangngai ve mai ka nih hi. Engatinge mipa dang chuan min en vak ang? Kei ai chhe lo an tam lutuk tih hriat kha. Ka tih chuan ka mitah chuan nang ai hmeichhe nalh leh hmelthan awm miau lo a tin ni. Ti supin ka kut chu hmuiah a chuk tuah vang vang a. A thusawi chuan ka chhungril chu ti hlim veng veng mai. Kei pawh chu lungawi lo chhunzawm reng duh lovin ka nui leh ta ver ver a. Kan dinner eina hmun tur kan thleng a, a nawm hmel khawp mai. A chhunga kan luh chuan hnathawk pakhat hian min lo lawm vat a, thutna ruak lamah chuan min hruai nghal bawk. A hmun chu changkang a ni tawp. Hetiang hmunah hian ka la kal ngai lo reng reng. Enge i ei duh ang le? Tiin menu chu min rawn pe a, menu ka en chuan ka ei ngai mang a awm bawk si lo, order mai tur pawh ka hre lo, a to hlawm em em mai leh nghal. Ka ei duh zawng ang tur min thlan sak mai rawh, ka ti sap a, bu nghutin waiter hnenah chuan order a siam nghal zung zung a, waiter kal hnuah chuan ka kut chu a rawn hum leh vang vang a, A nuam i ti em? A tih sup chuan uar zet hian ka lo bu nghauh nghauh a. Hetiang hmunah hian ka la kal ngai lo va, a nuam tawp. An thil siam pawh tui viau turah ngai ang. Ka rilṭam tawh bawk a, ka ei teuh dawn a nia. Ka ti nghal zung zung a. Tehreng mai, i duh chah zaih ei dawn nia. A ti ve sup a. Ka phone chu la chhuakin thla te ka la a. MZ-a nen thla kan la dun bawk a. A hmun a mawiin an light chhit lah chu nalh bawk nen kan lang tha vei phian mai. Eitur kan chah chu rawn thleng a, ka ei nghal vat a, ka rin ang ngei chuan tui tak a ni. Bawi, i ei leh duh em? Ka ei zawh hnu a rawn tih sup chuan ka puar lutuk, engmah ka ei thei tawh lovang tiin ka pum chu ka chul a. Kar lehlamah hian inzai khat ila kan ti deuh a. Doctor nen pawh kan inbe tawh a, a remchang lai tak a nia, a ti sup a. Ni e, inzai vat vat ka ngai a ni. Thil eng emaw tih tur ka nei ve neuh neuh bawk nen, duangin ka inzai mai thei lo a. Kan chhungte hriattir ka duh lo bawk nen, chuvang chuan hun remchang kan la nghak a ni ber. Nia, a pawi lovang, mahse kan chhungte hian an hrechhuak ang tih ka hlau e, ka ti sap a. Ka pa phei chuan hre lo tawp se ka duh. A hria nih ngat chuan min ngaihtuah dawn lutuk. tih ka hre miau a ni. An hre lo ang, zaipui ang tak tak kha ni dawn lo a, chuvang chuan kan chhungte hriat hmain i dam leh vat mai ang. A tih chuan ka bu nghat nghat a. Restaurant atang chuan kan chhuak a, in lamah haw tlang mai lo chuan kan leng kual vel a, mahse kalna tur kan hre lo dun khawp mai. Inngaizawng dangte pawn leng chhuak nasa hle a, zan lamah hi chuan boruak a nuam bawk nen hetianga chhuah ve zeuh zeuh pawh hi pawi miah lo a nih hi. Kar leh hi ka night hun a ni bawk a, a remchang chiah bawk a, a ti deuh reng a, ka nui mai mai ringawt. In kan thlen meuh chuan a tlai tawh bawk nen intifai sawk sawkin kan muhil zui nghal mai bawk a. MZ-a chuan ka inzei hun a hnaih tawh em avangin indim turin min ti deuh reng a. Keini nupa tih lohah chuan OP chiah in a hria a. MZ-a lah chuan hna kal dawn apiangin OP hnenah engmah ka tih loh nan min veng turin a la chah thlap zel zui a, ka ngei thei a nia. Vawiinah ka inzei tawh dawn a, sawi tawh ang khan inzeipui a ni lo bawk nen damdawi inah kar khat vel ka awm hnuah ka chhuak leh nghal thei dawn tho a. Kan chhungte bulah chuan chhuan lam engtin tin emaw kan siam a, min awisak ve hram bawk. I hlauthawng em? MZ-a chuan a ti reng a. Hlauthawng lo ve, min zai zawh hunah chuan thlamuang takin kan awm thei tawh ang a, fate kan nei ve thei tawh dawn bawk ang a, ka phur viau tawh zawk a nia. Nui var var chungin ka ti a. Incheina room-ah chuan min nawr lut a, pawn lamah MZ-a chuan min lo nghak reng bawk. Doctor chuan min chiu hnu rei lo te ah engmah ka hre tawh meuh lo. Ka harh leh chuan inchung var vek chu ka thil hmuh hmasak ber a ni. Bawi, i harh tiraw? Tiin ka pasal chuan min ngaihtuah hmel tak hian a rawn ti a. Ka tha, tui ka in duh a, ka ti sap a. Ka dang chu ro huam huam mai. Ni hnih zet damdawi inah chuan ka awm tawh a, min zaina pawh chu na ka ti em em hran lo bawk. Thil ka ei thei em em a, MZ-a chuan min awmpui deuh chawt bawk a. A night a zo tawh a, chuti chung chuan a thawhpui pa chu biain an night hun an inthlak thleng a, damdawi ina ka awm chhung zawng chuan a night ve ta char char bawk. Ka thil mamawh ang apiang min laksak zung zung bawk a, ani ang pasal min ngaihtuah tak tu ka nei hi vannei ka inti tak zet. Lalmuanzo POV ngaithla ve leh thung ang u le. Vawiinah Bawi pawh damdawi in atangin a chhuak thei dawn a, a hliam tel a dam chiang lo mah se la hlauhthawn awm a ni tawh lo bawk nen chhuah chu ka hnial lem lo. Bawi pawh ka khawngaih tawh hrim hrim. Damdawi in a ngainat lo zia ka hria. Kar khat lai damdawi inah awm tawh bawk nen doctor tho ka ni a. In lamah pawh hawi ila ka enkawl thei reng dawn tho a, bill vel ka ti fel vek tawh bawk a, in lam panin kan haw nghal bawk. In kan thleng a, OP chuan bawi bungrua chu lo la vat a, keiin bawi ka kai thung. Khumah chuan dim zetin a mu a, Bawi i ril ṭam em? ka tih chuan, Ṭam lo ve, ka mut a chhuak lutuk, rei lo te kan muhil lawk ang e. Tiin mit a chhing zui a, OP hnenah chuan bawi tan sup siam sak turin ka ti a, a lo harh hunah a rilṭam thu rawn sawi dawn chiang tih ka hriat vang a ni. Kei pawh chu ka meng rim ve deuh bawk nen ka nupui bulah chuan ka muhil ve nghal mai bawk. Ka bula mi ka nupui che deuh sat sat avang chuan ka harh zawk a, min tih harh hlauhawm ang hrim chuan a che dim ve hle bawk. Ka la meng duh miah lo a. Chutah ka hmai chu a kut nem thap mai chuan a rawn chul dan dan a, I hmel hi chu tha ve thlawt mawle, chuan min ngaihtuah em em bawk a, a hma kha chuan hetianga inngeih leh inthlahlel taka kan awm ka ring ngai miah lo, chuan ka hmangaih ang che tih pawh hi ka ring ngai lo, a ti sap sap a, tunah khan min hmangaih thu sawi a, ni e, a sawi ngei a ni, ka hriat sual a ni hauh lo. Ka meng chhuak ta hlawl a, mak ti hmel zet chuan min lo en bawk. I lo harh tawh maw? a ti sap a. Bawihte, tuna i thusawi khan sawi nawn leh teh. Ka tih sup chuan a hmui chu pet zauh a. Sawi nawn leh rawh, nang hian min hmangaih thui sawi kha, sawi nawn leh tur chein ka duh che ni. Ka ti thawp leh sup a, a hmai chu sen tan tan mai, a zak tih ka hre nghal mai bawk. Ka hmangaih che, a rawn ti sap a. A aw chu zawi viau mahse ka bengah chuan ring tak a ni tho. Bawi, ka lawm e. Kei pawh hian ka hmangaih che lawm. Ka hmangaih lutuk che. Tiin a hmuiah chuan ka fawp vang vang a. A hliam avangin ka dim hle thung. Tunah hian ka hlim a ni. Ni e, ka hlim tak zet. Ka nupuiin min hmangaih tih ka hriat hian ka hlim a, ka chhungrilah kim hliah hliah anga inhriatna ka nei bawk. Ka ril a ṭam a, a rawn tih leh chuan ka nui suk a, tunah chawhnu dar hnih chiah a ni. Aw, ti hian lo awm la, eitur ka zuk la nge? Ti supin room aṭang chuan ka chhuak a, inhnuaiah chhukin OP hnenah ka nupui tana thil siam chu lo chhuak turin ka ti a, keimah chuan ka chawi chho a, ka nupui chuan tui tih hmel tak hian OP soup siam sak chu hawp a, a thil ei lai chu hmuhnawm thlirin ka lo thlir thung. Hun pawh kal ve bek bek a, ka nupui hliam pawh dam tawh viau mai. Tunlai damdawiin lamah kan buai lai a ni bawk nen ka haw tlai thei hle a, ka nupuiin hliam a la nei tih ka hre ve reng bawk nen haw ka hmanhmawh thin viau bawk. Vawiin lam phei chu ni dang zawng aiin in entir tur an lo kal tam a, tlai lam thleng chuan ka la awl hman meuh lo a ni. Ka nupui erawh a that leh that lo a khat tawkin ka zawt reng thung. In entir tura lo kal te chu ka check zawh hnuah Hmanhmawh zetin in lamah ka haw nghal a, a tlai chhe lem lo bawk nen tlai lam dar li chial a ni. In ka thleng a, ka thil hmuh vang chuan ka sa pup pup thei. Ka thinrim lutuk chu ka tha khur thei hial a nih chu. Ka nupui chu chauh hmel tak a ni, a hmel te chu dang lap bawk. Eng thil nge ka nupui kha i lo tih tir a ka nu? Ka ti chhuak hrawk a. Ka nu mah ni se ka aw chu ka dang hman meuh lo. I lo haw tawh ni maw? Engmah ti lo ang mai chuan a ti a. Ka nupui kha enge i lo tih tir ka zawt che nih chu? Ka ti bung leh vut a. I hmuh ang hi ni mai, a ti awlsam et a. Engvanga hetiang hi lo tih tir ngei nih? Ka sawi a ni lawm ni? Ka nupui a dam tha lo tih ka sawi kha ka ti chhuak leh hluk a. Bawiha, i nupui hi ngaihtuah viau tih pawh ka hria. Mahse nupui a nih angin inah hian a chet ve ngai alawm. Bakah ani chu a rawn sei lenna ngaihtuahin hetiang mai mai a tih vang hian a dam loh zual phah lo vang. A tih leh chuan ka kut chu um ruh tawh tak ka ni. Ka nu ka melhna atang chuan hawi sawn in Mary chu ka melh leh nghal ngur a. Nang kha, he inah hian rawn lang tawh suh tih ka sawi ni lawm ni? Ka ti chhuak leh hmuk a. Lalmuan zau, ka nu chuan lawm lo aw ka lutuk hian a rawn ti chhuak that a. Ka nu, lo inrawlh suh. Chuan hetiang thil ka nupui lo tih tir avang hian i chungah ka lawm lo hle tih hre bawk ang che. Tiin ka nupui hmun phiah ken lai chu ka laksak a. I tha em? Ngaihtuah zet chuan ka ti chhuak sup a. A rawn nui sei thung a, nui mah se a chauh zia ka hriat hmaih hauh lo. Ka nu, hetiang thil hi ka inah hian rawn ti tur i ni hauh lo asin. Ka ti leh hmuk chuan ka nupui chuan min khap tum tak hian ka banah a rawn vuan a, mahse insum buai ka tum lo nasa. Enga? Kei hi i nu, enkawl sei liantu che ka nih hi. Kha i nupui kha, hna ka thawh tir avang mai khan ka lakah hetiang a awm hi tum suh. Ka nu chuan a ti chhuak leh tuar a. Ka nupui hian hetiang hna hahthlak hi a la thawk thei lo tih ka sawi chiang hle tih hriat kha. Chuti chung chuan ka nupui hrehawm tih loh hlau ang hrim a, hetiang thil i tih hi ka lawm i ring em? Ka ti chhuak leh hrawih a. MZ, engtin nge khatiang khan i nu kha i tawngkhum thei zawk? Enkawl sei liantu che nih mai bakah i nupui kha a mo a ni bawk a. Hetiang thil ti tur hian thuneihna nei ve bawk tih hriat kha Mary chuan a rawn ti a. Lo ngawi rawh, kan chhungkaw buainaah hian pawn lam mi rawn inrawlhna chhan tur ka hre lo. Chuan ka in atang hian chhuak rawh, vawikhat pawh kha i hmel kha ka nupui emaw ka hmaah pawh ni se lo inlan leh tawh sung che ka ti thawt a. Lalmuanzau, duh tawh rawh. I nupui hian a bual a hneh tawh mah mah che nih hi. Eng ang takin nge i nupui hi ngaih? Hetiang ka tih tir avang mai mai a thinrim viau ni. Hmeichhe dangte pawn hetiang hin ti fo alawm. Ka nu chuan a lo ti leh a. Ka nu, min ti thinrim zual turin tawngkam hmang tawh suh aw. Ka nupui hi dam lo a, chuti chung chuan kan kawt lai zawng zawng tifai turin i lo ti hi ka lawm i ring a maw? En rawh, i mo hi chiang takin en rawh, a hmel dawl dang zet te hi hmuh mai thei a maw? Kan naupan lai dam loh chang khan ka pi khan hetiang hna hi a thawh tir ve thin che em? Ni lo, i dam loh chang apiang khan khumah mu hahdam zawk turin a ti thin che ni lawm ni? Nge chu chu i theihnghilh tawh zawk em ni? Ka lo ti leh a. Hmeichhe fing tak tak te hi chuan lemchan an thiam reng asin. Ka nu tawngkam chhuak chu ka tei thei der lo. Ka pa pawh a rawn thleng tep tawh bawk. Engkim sawi fel law law ila ka duh tawh a ni. Hetiang reng chuan ka nupui hi a na zual mai mai dawn. A na lai hmel hmuh hi hrehawm ka ti hle bawk. Tawng leh ka tum chiah tih chuan kan compound chhungah ka pa motor chu a rawn tlan lut a. Ka pa leh Malsawma chu an rawn chhuak nghal zat bawk. Heta an lo kalna chhan pawh ka nau vang a ni a, a thil tih tum te ka pa in sawi haw a duh vangin an lo kal tur thu sawi a nih kha. Eng in lo tih dawn a? Ka nu chuan mak tih hmel tak hian a ti a. Hetah hian eng ei tih zawk? I thianten a leng tur angin i insawi si a. Ka pa chuan a lo ti let ve a. Englo a remchang em a, hetah hian ka kal kawi a nih hi. Ka nu bawk chuan a lo ti leh a. A lan danah chuan hetah hian Mary nen rawn kal an tum sa hrim hrim tih ka hre nghal. Ka pa, inchhungah lut ila, thil sawi ho ka duh ni. Ka lo ti nghal sup a, ka pa chu bu nghat a, Mary chu meng zak zak a, ka pa hlau hle tih ka hria, a ti mah mah ve tawh bawk a, ka pa ngei hian han zilh sela a thil tih at thlak tak hi sim mahna. Ka lo va hawng e, tih leh Mary chu kal nghal mai a tum a, Ni lo ve, rawn lut veng che, nang pawh hi awm tel ve ngai alawm. Ka ti chhuak leh ngat a, inchhungah chuan kan inzui lut a, ka nupui chu ka kai ran bawk. Thutthlengah chuan ka thut tir a, a chau viau a ni ngei ang, tawng pawh tawng peih meuh lo. Mama, eng ei sawi duh chu han sawi la, ka pa chuan single sofa thu chung chuan a ti sup a. Ka pa, sawi chhuah ka duh viau lo na chungin a tawp kho ka thleng ta pawh ni mahna, ka nupui phei hi chuan in lakah zep turin min ti a. Mahse ka zep thei tawh lo. Ka nupui hi kar hnih liam tak khan an zai a ni. Ka ti chhuak hmasa phawt a. Ka pa chuan mak tih hmel takin ka nupui chu en a. Midang pawh chuan chuti tho chu. Engmaw, engmah in sawi bawk si lo a, a ti chhuak leh dut a. Inzaipui ang a nih loh avanga hrilh lo cheu kan ni a. Ka nupui hian tul lovah in rilru tih ha hlau bawk nen. Mahse ka zep reng thei tawh lo. Ka nu hian vawiin khan ka nupui hi hna thla ka lo thawh tir a, dam tha pangngai tak ni se chuan engmah ka sawi buai hauh lo ang. Mahse ka nupui inzeina te a la dam chiang bawk si lo nen, tunah pawh hian a chau hle tih chu a hmel atang hian inhriat nghal mai ka ring. Ka ti leh a, hetiang thil i hnena ka sawina chhan chu ka nu hi ni. Ka nu hian ka nupui hi mo atan a pawm lo va, nimin lamah rawn kalin ka nupui dam loh thu in hnenah ka rawn sawi tawhna chungin hetiang thil hi la ti duh nia. Hetiang reng chuan ka nupui hian a tur theih ka ring lo a ni. Ka tih leh takah chuan ka pa hmel chu dur nghal khup khup a, ka nu chu melh ngur bawk. Engvanga ka thusawi zawm harsa ti em em ngei nih le? Thil kal dan ka lo hre har deuh a ni. Hetiang reng ei awm dawn a nih chuan ka en liam thei tawh hauh lo ang che. Ka pa chuan a ti ta nghut a, ka nu chu tawng pawh tawng ngam tawh lo. Ka sawi tawh kha, ka pa thinrim tak tak hi chuan engmah sawi ngam tawh ngai lo. Chuan nang pawh Mary, ka fapa lakai rilru put hmang hi hre lo ka ni hauh lo a nia. Mama nu nen hian in inhmu dun fo tih pawh ka hria. Mahse ka fapa hi nupui nei tawh a ni a, chuvang chuan i thil tih tum hi bansan ang che. Chuti nih lo zawngin i chhungte ka biak mai a ngai ang. Ka pa bawk chuan a ti nghet leh char a. Mahse pate a tih lai mek chuan. Mahse awm lo, ka thusawi chu thu tawp a ni. Stacy nang pawh hahdam takin i awm dawn nia. Inzai tawk tih ka lo hre har bawk nen a zia lo hle mai. I chauh hmel bawk si, hahdam rawh. Keini pawh kan kal ange. Mama, naktuk lamah kan inbe tha leh dawn nia. Vawiin chu thulh phawt a ngai nih hi. Ka pa ina tih chuan ka lo bu nghat a. A thutna atang chuan a ding chhuak nghal zat bawk. Min lo zui rawh. I thil tih duh dan avang hian ka lawm lo hle tih hre bawk ang che. Ka pa chuan ka nu en chungin a ti a. An chhuah hnuah pawh Mary chu a la thu reng a. Chhuak rang rawh. Hre rawh. Ka nu fuih pawrh a, hetiang thil ten awm tak i ti leh nih chuan maw? Ka thian tha ber nau i nihna theihnghilh thakin ka che tawh ang. Chhuak vat rawh. Ka ti chang bawlh a. Rang zetin a tlan chhuak nghal dawr dawr a. Ka nupui ka en chu a thlan fim a lo chhuak ṭiam ṭiam a. Bawi, i ṭha em? Room ah ka pawm chho ang che aw, i hmuh ah dam dawn nia. Ka ti sup a, a pum chu dawm vang vang a, a na ti tih ka hria. Khumah chuan muang changin ka mut thla a, a meng ṭha peih tawh meuh lo. A chal ka dek chu lo sa vur mai. Phun hlukin damdawi chu ka la chhuak a, ka nupui erawhin engmah hre tawh lo tih hriat zet hian a thaw sek sek a. Tih harh hreh viau mai la a tul miau bawk si nen ka sawi dat dat a, a rawn meng nghal diar diar bawk. Bawi i khua sik a, damdawi hi ei phawt la i mu leh dawn nia tiin a tho tur chu ka lo pui a, a thut chhuah rual chuan a then deuh sak a, a inzaina kha na ni ngei ang. Darkar hnih lai ka nupui chu mu tawh a, a chal chu ka dek leh zauh thin, a dai dap tawh mai. Mahse hna lo thawh ve vak avang khan a inzeina hliam hi nat zual phah ka hlau tak zet thung. Inhnuaiah chhukin choka ah ka lut a, Opi pawh lo la haw lo a. Opi, rawn i bawl zo tawh tho a, i duh chuan i haw thei tawh ania, ka ti sup a. Stacy chu enge a na? A rawn ti ve sap a, a hmel lan danah chuan a ngaihtuah ve hle tih pawh ka hmu thei. A la muhil a, a tha vek tawh e. Thaw chhuak hawk chung chuan ka ti ve mai a. Sawi tur a ni em chu ka hre lo a, hnai kal hlan hian tum hnih ngawt i nu leh Mary-in lo kal tawh a. A vawikhatna kha chu Stacy hi falin an bia a, eng en sawi tak chu ka hre lo. Mahse an haw hnu khan Stacy chu that leh that loh ka zawt a, a hmel a dang lap bawk sia. A that thuin min chhang mahse thu tha tak chuan sawi lo tih a hmelah khan a lang chiang a, chuan tiin a ngawi leh dat a. A sawi dawn em tih ah a rilru insual buai hle a ni ngei ang. A mitmeng chu buai deuh nak mai. Opi, i thu hriat ang ang chu engkim min hrilh rawh. Ka nute khan ka nupui hi ka awm loh laiin engtin chiah ngen lo ti a? Ka ti nghut a, ka melh ran bawk. A sawi hreh hmel hle nangin zan in ngei hian ka nupui laka ka nu chet dan engkim hriat vek ka duh ni. I nimin piah khan an rawn kal leh a, chuan i nu khan Stacy hmaiah beng a, a dam loh avangin kut thlak lo turin ka ti a, mahse awmpui mai mai ka nih thu leh inchhungkaw buaina inrawlh lo turin min ti bawk sia, engmah ka ti ngam lo a, an haw hnuah nangmah hrilh ngei ngei tur che in ka ti a, mahse engmah sawi lo turin Stacy khan min ti a. A tih leh chuan ka thawk chu sak ṭalh mai. Awle, i haw thei ang. Chuan ka nu emaw tu pawh ni se, ka nupui chungah engmaw thil an ti nih chuan min hrilh hmasa ber tawh dawn nia. Ka ti leh a. OP haw hnu chuan kawngka ka kal a, room lamah ka chho leh nghal a. Ka nupui pawh chu tui tak chuan a lo la muhil a. A sirah chuan thu thlain a hmel chu ka en vang vang a. Amah khawngaihna leh leinatna chuan ka khat a, ka nu ka huatna chu zual sauh bawk. Hetiang rengah che zel la nih chuan ka inah emaw ka nupui leh kei ngei pawh hi min hmu turin lo kal tawh lo mahse pawi tihna ka nei hrep lo. Ka nupui rilru nat taka siamtu chu tu pawh ni se ka hmelma te vek an ni. Stacy Ramthansangi POV ngaithla ve leh thung ang u le. Ka harh chuan ka bulah ka pasal mu lai chu ka hmu hmasa ber a, nui sei chungin ka inlet a, ka tana thil tih zo zai avang hian ka lawm tak zet a ni. Ka en reng lai chuan a rawn meng chhuak rei rei a, Bui, i harhna rei tawh em? I pum tel a na em? A rawn ti nghal zung zung a. Ka tha, engmah na ka nei tawh lo a nia, min ngaihtuah suh, ka tih chuan a rum nghut a. Engtin nge ka ngaihtuah loh thei ang che? Na i tuar tih hre chungin engtin nge ka awm mai mai thei ang? A ti hluk a. Kha lam kha chu nakinah kan sawi dawn nia, ka ril ṭam lutuk. Ka tih chuan a tho chhuak nghal thuai a. Awle, min lo nghak rawh, eitur ka rawn la ang. A ti nghal sup a. A ngai lo, inhnuaiah ei zawk mai ang. Tiin khum aṭang chuan muang changin ka tho chhuak a. Bawi room ah hian ei zawk la, hahdam i ngai alawm. A tih leh pawh chuan ka tho chhuak lui ta tho a. Ka inzeina lai chu thip deuh zawk avang chuan ka ner deuh sawk nghe nghe. Kha, ka sawi kha, che vak vak rih lo lei tan a tha. Ti nghutin ka kutah chuan a rawn chelh a. Ka tha alawm, min ngaihtuah mah mah nih kha. Ti sepin inhnuaiah chuan muang changin kan inkai thla a. Chaw ei chu mahna siam vek a. Engmah tih ve phal lo. A duh ang ngei chuan han che teh pauh rawh se. A lungdamna tur a nih chuan engmah ka ti lo mai a niang chu. Nichin kha chuan ka chau ve deuh a, tuna erawh ka dam tha viau tawh thung. Chaw kan ei kham a, amah bawk chuan hmun tifelin thleng pawh sil leh vek a. An che over em em khawp a, inbual ka duh thu ka sawi a, Kima ka inbual a phal tlat lo. Ka inbual theih thu ka sawi lah chuan I liam avang khan i la che thei lo, Kima'n ka bual mai ang che, i pasal alawm ka ni a ti hmak mai bawk si. Hnial eng ang mai la, a duh angin thil a kal tlangpui dawn tho tho. Ka thuamhnaw te chu min phelh sak vek a, ka inzeina lai chu dim zet hian a hru a, ka lu te su lehin bathroom atang chuan kan chhuak a, ka mutkawr te thleng chuan min hak tir vek bawk. Khumah chuan inkuah rial chungin kan mu dun a, tu pawh ni se i chunga that an chhuah lo a nih chuan. An thusawi angin engmah ti duh tawh suh. I la dam chiang lo tih hriat kha. Vawiin pawh khan rawn haw hma lo ni la chuan engtin ngei awm ang? I inzaina te khan a zual thei tih hre ta che. A ti hluk hluk a. Engmah nih loh kha. Bakah ka nu thusawi pawh kha dik alawm. Ka inzai tih hriat loh avang mai mai alawm. Ka tih chuan lawm loh hmel zet hian min rawn melh chhuk run a. Ka nu ni emaw tu pawh ni rawh se, i chunga that chhuah lo tu chunga that chhuah vak tum buai duh suh. A tih leh chuan ka hnial duh tawh lo a. Ka mut a chhuak tan tawh bawk nen a taksa chu ngheng hnai talh talh hian ka mit ka ching zui a. Hetiang tak hian ka thla vang a hau ang tih ka ring ngai lo. Nuam ka ti a, chutih rualin keimah vangin a nu nen an inkar a chhiat phah ang tih erawh ka hlau viau thung. Engtik nia emaw chuan ka nu hian min la pawm ve ngei ka beisei tlat a ni. Hun hi kal chak khawp mai. Tunah chuan ka inzei atangin thla nga lai a liam leh tawh a, ka inzeina pawh dam vek tawh a. Kha thil ka nu leh Mary te rawn kal ni bak kha chu ka nu rawn lang leh tawh lo a. MZ-a'n min duat em em a, a ni telin min duat zual zel ti la ka sawi sual tam lo ang. Ka pa, MZ-a pa erawh a rawn lang khat tawk reng a, ka nu chu dawh hram hram turin min fuih ve reng bawk. Ni e, a chungah that ka chhuah zel a, a fapa hi ka hmangaih tak zet a ni tih hriatthiam hunah chuan a mo atan hian min la pawm ve ngei ngei ang. Bawi, ka rawn haw tawh dawn a, ei chak te i nei em? Ka pasal chuan min lo call a. Nei hran lo, lo haw vat zawk rawh. Ka tih chuan hriat nuam zet hian a nui ri suk a. Awle, ka lo thleng har lo ang. Ti leh supin phone chu dah nghal a. Christmas a hnai tawh bawk nen OP nen vawiin chu in kan chei dun a. Ṭi lianpui kan hung tan tawh a, a nalh ve tak zet. UMZ a rawn thlen hmain ka haw dawn asin. OP chuan choka atanga rawn chhuah pah chuan a ti a. A hma kha chuan pu tiin a ko mai thin kha a ni a. Keimah zawkin khatiang a ko tawh lo tur khan ka ti vangin UMZ a tiin a ko tawh a ni. Awle, va haw rawh, chuan kar leh atangin i chawl hrih dawn nia aw. Christmas a hnai tawh ropui sia tiin ka lo chhang a. Tun thla chu bonus pek ve ka tum a, kan la sawi lo thung. A nu pawh hriselna a tha chho zel a, OP pawh hlim khawp mai. A haw hnu rei lo te ah MZ a pawh rawn thleng ve mai a, inbual turin bathroom lamah lut nghal thung. Bawi naktuk chu hna ka chawl dawn a, hun awl ka neih lai a ni bawk nen kan bazar ve dawn em niang. Kar leh chho atang chuan damdawiin lamah kan buai char char tawh hmel sia. Chaw kan ei laia tih chuan ka lo pawm khawp mai. Nia, a remchang phian ang. Chuan OP kha ka leh atangin hna rawn kal tawh hrih lo turin ka ti a nia aw. An in lam an buai ve deuh ka ring a, kan nupa chiah kan ni tho bawk a. Ka ti sep sep a. Amah rawn lovin ka lo sawi ve ngawt bawk nen, rem a ti lovang tih erawh ka hlau viau mai. Awle, a tha lo awm. Chutiang a nih chuan naktuk lamah hlawh te pawh kan pe dawn nia. A ti leh sup a. Chaw kan ei kham hnuah thenawm te ina leng tur chuan kan chhuak a. Uma Remite nupa hi kum nga lai an innei tawh a. Kar hmasa khan nau an pai tin hre chhuak ve chiah a, an lawm khawp mai. Door bell chu kan hmet ri tlang tlang a. Uma Remi chuan a lo hawng nghal vat a. Kan nupa min hmuh chuan min lo lawm thiam khawp mai. U Faka pawh chu sitting room ah thu in kan nupa min hmuh chuan thu turin min lo ti nghal thuai a. MZ-a nen tak hi chuan an inhmu vak ngai lo ka tih kha. Tun hi pangngai tak an inhmuhna hmasa ber a ni hialin ka hria. In rawn leng chu va lawm awm ve, thenawm lawkah awm e ti lo hian kan intlawh pawh lo lutuk a, a tha lo. A ti leh dap dap a. Nia, hna lamah kan buai bawk nen. Remchang hi awm meuh lo va, tun atang chuan kan inlen pawh ve reng tawng chu MZ-a pawh chuan a lo ti ve mai a. Thingpui te kan in a, kan leng rei tak hnuah phei chuan U Faka leh MZ-a chuan inkawm ngeih viau tawh mai. Hetiang bawk hian U Maremi nen pawh kan inbe reng a, a tawng duh bawk nen a bula awm a nuam tak zet. Stacy, kan room ah chho lawk ang hmiang, hei kan pasal te chu inkhel an la en tui em hi. U Maremi chuan a ti a, keipawh chuan ka zui ve mai a. Room lamah chuan min hruai chho a, naute tan an thil lei tawh te chu ur zet hian min hmuh a, naupai ve tawh ka chak tak zet. Indanna ka ei miah si lo a, mahse nau erawh ka la pai thei hauh lo thung. Nau ka pai tih ka inhriat tirh khan mak ka ti hial asin. Kum nga zet faka nen hian kan innei tawh a, nau ka pai tih ka hrilh tirh a, a hmel awm dan kha hmu ve lang chuan maw, hmuhnawm i ti ve ngawt ang mawle? A ti sep sep a, a hlim hle tih ka hre thei. Nau pai ve min ti chak zual. Inhnuai lamah kan inzui thla leh a, step a kan chhuk lai chuan ka pasal leh U Faka Auri chu kan hria a, U Maremi nen in en chuan kan nui dun ringawt mai. In tan ten chak na nge? U Maremi chuan a ti lang lang a. Hun a la tawp hleinem. U Faka chuan a lo ti vat thung a, a hmel atang pawh chuan a tan zia ka hmu ve vek. Inkhel chu kan en ve ta reng a, a tawp hnuah ka pasal leh U Faka te chuan phun deuh bul bul a, an tan ten chak lo chu an la na dun ngang mai. An in atanga kan haw chuan a tlai tawh hle a, dar 11 lai a ri tawh. Ka ngaihtuahna ka lo kawm avang chuan ka ngawi reng thung. Khumah chuan ka pasal nen taksa insi chetin kan mu a. Pawite, eng nge ngaihtuah a? A rawn ti leh dut a. Ka pasal hi chuan min hrechiang ve tawk bawk a ni. Umaremi te nupa kha mawle, fan nei vat dawn a, an hlim zia kha ka ti sap a. Ni e tiraw, engtikah nge he i pum chhungah hian kan pahnih fa tur a awm veng le? Tiin ka dul chu rawn chul a, a aw chhuak atang chuan fa neih ve tawh chak zia ka hre chiang ngang mai. Nuam lo ka tih phah zual sawt nghe nghe. Chu chu MZ-a chuan a lo hria niang. Ka khabe ah chuan rawn dawmin amah en tur chuan min kuai dak a. Bawi, engtikah maw chuan fa kan la nei ve em em ang. Faka te pawh kum ngan inneih hnuah chiah lawm fan nei. Tiin ka hmuiah chuan a rawn fawp a, ka chungah chuan a rawn bawk nghal tharh bawk. Min fawhna chu ka lo chhang let nghal thuai a, ka taksa chu chul kual nghal dan dan bawk. Ka kawr chu ka lu lam atang chuan min phelh sak a, Zanin atang hian naute kan neih ve vat theih nan tan la tan ang aw. Zan tinin chawlh neih miah lova kan tih char char chuan i rai ve vat mai ang. A tih chuan ka lo nui hak ringawt a, chet chu lak zawm nghal buan buan bawk. A tuk lamah chuan kan bazar ta ngei a, MZ-a chuan thil thar tam tak min lei sak a, a tan engmah lei ve tum lem lo avang chuan pheikhawk leh kawr ka lei sak ve bawk a. In kan thlen chuan a la hma hle nghe nghe a, MZ-a chuan OP chu hlawh pe a, cheng si nga laia pek chuan OP chuan a lo hnial vat mai. La rawh, kan nupa tan thil engkim min tihsak a, kan lawmna kan lantir ve na nih kha, ka pasal chuan a ti sup a. Ni e OP, la rawh, i nu leh pa te tan thil tha deuh i leisak dawn nia, ka lo ti ve bawk a, lawmthu sawi mawlh mawlh mai. Christmas kan chuang kai a, kan inkhawm ve ngei bawk a, kan nupa hian kan inkhawm khat ve hle a. A chang hian ka inkhawm ve leh zauh thin. MZ-a phei chu inkhawm ngai lo ang tluk a ni. A hna vang hian a ni pakhat bawk. Ka pa hian inkhawm hi ngai pawimawh em em thin a. Kum thar atang chuan kan nupa pawh hian inkhawm kan ngaih pawimawh thar a ngai hle tih ka hria. MZ-a hi chu a zawng zawngin a inkhawm thei dawn lo tih chu chiang sa a ni a. Mahse hun a awm a nih phawt chuan inkhawm turin ka tur lui nasa thin tawh ngawt ang. Ruai te pawh kan ṭheh ve thlap a, zanah ka pa te in lama kan kal a ngaih avangin kan leng kawi lem lo a. Kan naupan deuh lai kha chuan Krismas ruai kan han ṭheh zawh hi chuan ṭhiante nen kan leng kawi ṭhin a, khatih hun lai te kha a lo ngaihawm ber mai. Ka pa te in kan thleng a, midang pawn lo awm kim ṭhap tawh mai. U Tha te i, MZ-a u te pawh an chhungkuahin Aizawl lamah Krismas an rawn hmang ve bawk a. An nupain an fel dun bawk nen ka ngaina dun khawp mai. Kum tinin hetiang hian chhungkua inhmuhkhawm hi kan nei thin a, nikum lamah pawh ka tel ve tawh bawk. Tun kum erawh a hun sawnin Krismas ni ah tak kan inhmukhawm ta nih hi. MZ-a te nupa pawh in inneihna a rei ve tawh bawk a, fa neih lam te intum hnai tawh em? U Thatei pasal chuan a ti a, Kan la nei veng chu. MZ-a chuan a ti sup a, Nau ka pai har lutuk hi ka pasal mai ni lo, ka pasal te chhungkaw lakah pawh ka inthlahrung hial tawh. A hmanhmawh thlak hleih nem, kum khat leh tlem chauh alawm in la inneih ni. In la pai ve vat mai ang, hmanhmawh lutuk duh lo ula, Pathianin hun a tih hunah chuan fa la pe em em ang cheu. U Thatei chuan ka awmdan hrethiam ni awm tak chuan a lo ti a. Kum khat lai an innei tling tawh a, nau pai te chu hun ve tawh alawm. Ani aia innei hnuhnung te pawhin nau an pai tawh ania. Stacy hi intanna lo ei reng te hi ni lo maw? Ka nu chuan a rawn ti chhuak fak a. Nu, U Thatei chuan lawm loh hmel tak hian a lo ti nghal a. Kan hmanhmawh lem lo avang mai mai a ni e. Kum thar lamah te chuan thu lawmawm kan la inhrilh thei ngei turah ngai ila. Nui sukin MZ-a chuan a ti a, tawi tein ka lo nui ve ringawt mai. Ka nu chu tawng leh tawh miah lo a, mahse a thusawi avang erawh chuan ka awm a nuam lo hman hle thung. U Thatei chuan min be bawrh bawrh reng a, fa pathum lai an nei tawh a, a faten mamawh an nei a, a nu an lo zar buai ka hmuh te chuan nu nih min ti chak zual tak zet. Kan riak nghal dawn a. Zan in chu ka pasal bulah mu lovin U Thatei te nufa nen kan mu ho dawn a, a fate hian min ngaina em em a, chhuatah mutna tur kan phah duai a, MZ-a lah chu ka bulah a awm ve run a, a bula mu turin min ti reng a, ka hre lo der hmak thung. A bulah chuan zan tin ka la mu dawn tho a. Naupang ten ka bulah mut an chak zia ka hria a, kei pawn ka chak ve tho bawk nen. MZ-a chu amah in mu mai rawh se ka ti hmak mai. U Thatei leh pasal te pawh chuan kan nupa awm dan chu min nuih min nuih mai. I mutna turah va kal rawh, U Hminga pawh room ah lut tawh ania ka ti hlak a, kan mutna tur phah chuan ka thu nghal tak bawk. Ka hmah chuan a ding run a, min melh chhuk ngur bawk. Bawihi, keimah chiahin min mut tir i tum tak tak a maw? A ti deuh hmuk a, U Thatei te nufa chuan mu thap tawh nghe nghe. Zan khat chiah lawm le, va mu mai mai rawh, ka ti nghat a. Chu chiah, i nupui nen zan khat lekin mut hran avang khan i thi dawn pawh ni hleinem, U Thatei pawh chuan a lo ti ve hlak a. Ka u, i pasal pawhin i bula mut a chak ve tho a nia, chuvang chuan i pasal fanau te nen mu rawh u, ka nupui bulah hian mut ka duh nia, a ti deuh hmuk a. I over em mai, va mu mai mai rawh, i ninawm, ka tih chuan min melh khawi a, ka melh chho ve ram bawk. Ka bula i mu dawn lo tak tak a maw? a ti leh hluk a. Mu dawn nang, zanin chu naupang te bulah hian ka mu dawn, tiin ka mu thla nghal a. U Thatei fa naupang ber Kimkima chuan min lo kuah nghal thak bawk. A pute kan bulah i lo mu ve dawn a mi? Kimkima chuan MZ a ding ngur melh kiau chung chuan a ti a. A nih leh ka bulah lo mu ve daih la, khumah nuam deuhin kan mu dawn nia. A tih chuan MZ a chu ka melh rawm rawm a. Ka duh lo, a nu leh a pitei bulah ka mu duh lawm. Kimkima lah chuan a lo ti daih a, MZ-a chu rum nghut mai. Va mu mai mai rawh, a tlai tawh em hi, ka ti leh hlak a. Minute thum vel ngawi renga dingin min en reng hnuah tum hmuk chungin room lamah chuan a kal ta nal nal a. Ka naua hian hetiang ang mizia hi nei tih ka hre ngai hauh lo, engtin tak nge mawi lo enkawl bik ni? Nui hak hak chungin U Thatei chuan a ti a, keipawh chu ka nui ve ringawt mai. Apite kan inah lo kal ve la, Apu leh Api te pawn awm asin. Siamsiami chuan a lo ti ve a, ani hi U Thatei te fa upa ber a ni thung. Apute nen kan la rawn kal ve dawn nia ka tih chuan an phur ngang mai. Naupang te nen kan mu ho bawk a, kan muhil mai lo. Kan nui leh hak hak thin a, a nuam dangdai reuh phian bawk. Thawk leh khatah ka muhil lai chu boruak a kang ang awk chuan ka awm a, ka mut a chhuah em avang chuan ka meng thei lo. Mahse pangti lum nuam zet ka hriat takah chuan ka meng chhuak riai riai a. Chutah MZ-a chuan min lo pawm reng chu niin, Awi, engei tih hi min dah thla teh aw, tiin ka tal nak nak a. Bawihi, naupangte tih har i duh loh chuan thawm dim rawh, a ti sup a. Min dah thla vat teh, enge maw i hriat le? Ka ti chhuak leh hlak a. I tel lo a ka mut thei ring reng reng em ni? Tiin min chhuk melh ngur a. I mak emai aw. Min kalsawn pui a tum rual chuan ka ti a. Engin tih kha U Thatei aw ka hriat takah chuan a lam chu ka hawi vat mai. MZ-a nen kan lo inpawm lai min hmuh chuan mak a tih hmel em em a. U Thate, MZ-a hi tiin naupang ang mai chuan a nau chu ka hek a. MZ eng nge mawi tih le? Mi muhil tui lai kha tiang a pawm tawp tur a ni dawn em ni? Dah thla rawh, i tih a thlak em mai a. U Thatei pawh chuan a nau chu hau nghal hlak hlak a. Ka u, naupang te nen khan lo mu mai rawh u, ka nupui hi chu ka bulah mu dawn. Tih leh a mutna room lam pana min pawm chu rual a, room chhunga min luhpui rual chuan khumah min mut thla a. Ka sirah a rawn inrawlh ve nghal zat bawk. Muhil leh rawh le. Engmah ti lo ang mai chuan a ti a. Ka ngei bawk si chu rum zet chuan ka melh a, a mit a ching hmak tawh leh nghal. I che over mah mah lo maw? Enge zan khat lek riah hran pawh chu i hreh viau ni? Naupang ang mai. Tiin ka phun hlak hlak a. I bulah hi chuan naupang ka ni mai alawm. Chuvang chuan i fapa ang chiin min en rawh. A ti thum sup a, biak pawh ka be peih tawh lo. Ka mut a chhuak ve tho bawk nen reilo te ah ka muhil zui ve leh mai bawk a. Zing ka harh chuan keimah chiahin ka lo mu tawh a. MZ-a chu a thawhna rei tawh tih hriat zet hian a mutna lam chu lo vawt thler tawh a. Tho chhuak ve nghal vatin khum chu ka siam sawk sawk a. Bathroom ah lutin ka inphih fai leh te te hnuah room atang chuan ka chhuak ve ta chauh bawk. An lo tho chhuak vek tawh chu niin ka tho tlai bik lutuk chu nuam lo ka ti tak zet. I lo tho chhuak ve thei maw? Nizan lamah naupang te nen inriak hawi emaw ka ti a? Tiin ka pa chuan min chhaih pah deuh chuan a ti a, ka nui tawi tak tak khawp mai. An vai mai chuan sitting room ah thingpui no dawm chungin an lo thu thap a. MZ-a chuan chiang zet hian min en ran bawk. Vawi lo thu la, thingpui hi rawn in ve rawh. A tih sup chuan a bulah chuan ka va thu thla ve mai a. Naupang te erawh pawn lam an infiam a nih ka ring, hmuh tur an awm lo e mai. Nizan chu kan muttui laiin MZ-a hian a nupui a rawn pawm tho nawlh alawm. U Thatei chuan min fiam deuh chung chuan a ti a. I nupui tel lo chuan zan khat lek pawh i awm thei lo a ni maw? U Hminga pawh chuan nuih zai insum deuh chung chuan a ti a, ka zak lutuk chu hawi pawh ka hawi chhuak ngam tawh meuh lo. MZ-a lah chuan nuam a la tih hmel em em zui a, midang hriat loh tur chuan ama lah chuan ka sik sawk a, a la phu zawk zui. Chaw kan ei lai te chuan min la fiam zak zak reng hlawm a, kan haw kawngah te chuan MZ-a chu ka hau leh hlak hlak a. Enga ngaih loh hmel em em leh nghal. In kan thleng a, tlai lamah ruai ṭhel a awm bawk nen kan kal ve leh dawn em ka hre lo thung. Vawi intifai la ka pu kan va tlawh leh dawn em niang, amah chiah ni bawk sia, a khua te pawh har ang, duh leh chaw kan ei nghal daih dawn nia. Room a kan luh hnuah MZ-a chuan a rawn ti a, ka lo pawm khawp mai. Ka pa in lam chu kan pan a. Kan kal dawn tih kan hrilh lawk lo bawk nen min hmu chu mak a tih hmel hle nghe nghe. In lo kal dawn tin sawi lawk si lova a ti hliai nghe nghe a, kan kal chu hlim hle tih ka hria. Kan thlen tir atangin MZ-a nen an inkawm nghal char char a, MZ-a hi ka fak lo thei lo. Ka pa kawm dan tawk a thiam em em a, ka pa pawh hian MZ-a hnenah a hun hman dan te leh a thil tih thin te, Christmas a hman dan te chu sawi ve mawlh mawlh bawk. Sa te lei chawpin rawng ka bawl mawlh mawlh a, ruai ṭheh la awm tho mahsela in lamah kan pathum chauh a chaw ei a chak awm zawk tlat. Rawng ka bawl zauh a, ei nghal mai lo chuan kan pathum te chuan kan inkawm khawm a, Pa nimin lam te i inkhawm em? Ka ti sap a. Aw inkhawm ve e, ruaite pawh ka ṭhe lawm, ṭhenawmpa hian min lo sawm a, tiin min lo chhang a. Ka pa in ṭhian a nei tih ka hriat chuan ka thawl deuh huai mai. Chaw kan ei kham a, reilo te kan ṭhut khawmuan leh hnuah kan haw a, in kan thlen chuan a la hma hle a, zan lam inkhawm a awm tho bawk a, inkhawm turin kan insiam nghal bawk. Biakinn kan thleng a, biakinn chhung chu lo khat vek tawh vangin pawn lama thutna tur an dah belh ah chuan kan thu a, thusawi te chu uluk takin ka ngaithla a, inkhawm kan ban chuan kan nupa chu min lo chibai liam liam hlawm a, Kohhran mi leh sa ten fel bawk nen inkhawm pawh nuam tak zet. Kum thar kan chuang kai a, MZ-a chu hna a buai em avangin in lamah pawh awm tam lo hle a. A rawn haw ve chhunah pawh a chauh hmel thei hle a, thla leh hi birthday a ni a, surprise na tur thil ka buaipui tan nghal der tawh bawk. A tana ni special tak a nih mai bakah ka tan pawh hian a ni. A chan chu ka mipa hmangaih ber pian ni a ni tlat a, min ruahmanpui turin hetiang lam decoration ti thin tlangval pakhat Makima ka ruai bawk. A la hma hle na chungin pui tham taka lawmsak ka duh miau a, bakah a hriat miah lo a tih ka duh bawk nen, chuvanga inruahman hma em em pawh ka ni reng a. Makima nen chuan kar khatah vawi khat te kan inhmu a, a lawm dan tur te kan sawi dun thin a. A hmun atan pawh picnic spot ka hauh lawk diam tawh bawk. Kar lehah hian MZ a thawhpui te an innei dawn a. Kal ve ngei turin kan nupa chuan min sawm nasa hle a. Ka thuamhnaw hak tur thlengin ka ṭhui tir diam tawh bawk. Inneihna hmun turah chuan kan kal a, beisei loh zetin Mary pawh a rawn kal tel ve a. A lan dan chuan monu ber hi a cousin a ni awm e. Ka hmuh lohna rei tawh hle a, min rawn biak pawh tum lem lo bawk nen kei pawh chuan ka phek en vel ta mai mai a. Kan nupa a buaina min siam sak loh phawt chuan hmuhmawhna em em tur ka nei hran bik lo. Inneih programme a zo a. Vawiin chu ka zing thawh hlim atang khan ka nuam lo tawh hle a, ka lu te hi na riai riai mai. MZ a hnenah sawi loh mai ka duh rum rum lai chuan mipui an tam bawk nen ka lu na chu zual zel a, ka khawsik a awm tan bawk nen haw mai ka duh thu ka sawi ta tawp a. Kan haw kawngah te chuan mit ka chhing tlat a. I nuam lo viau em ni? Ka kut a rawn chelh chunga rawn tih sup chuan Nuam lo lutuk lo ve, min tam lutuk a, ka zo lo deuh mai mai a niang ka lo ti sap a, men pawh ka la meng peih chuang lo. In kan thlen hnuah ka inthlak sawk sawk a, ka mu zui nghal daih bawk. Bawi damdawi hi ei phawt la, i mu hahdam dawn nia. A rawn tih chuan a kuta damdawi chu laksakin ka hmawm zauh a, ka muhil chhunzawm nghal daih bawk. Daruk velah ka tho chhuak peih ta chauh a, zan lamah after party a la awm a, kal ve ngei ngai mah se la, mi tamna ka awm peih loh avangin MZ-a chu amah kal mai tur chuan ka ti a, a duh chiah lo na chungin ka tur lui tlat a. Va kal ve rawh, i thianten ni bawk sia an lo beisei ve reng ang che. Ka tih sep chuan insiam pawh la insiam lo. Kal lo pawh ni la pawi chuang hleinem, Thana bulah chuan kan kal theih loh tur thu ka sawi mai ang, i nuam lo bawk sia, nangmah chauh a kalsan che ka duh lo. A ti sup a. Min ngaihtuah lutuk thin a, ka that tawh em hi. Va kal rawh nang tal chu, min sawm uluk ve sia, bakah i thianpa nih kha. Nang phei chuan lo beisei ru reng zawk ang che. Ka tih leh chuan min hnial ta lo hlauh a. A thuamhnaw hak tur chu ka lak chhuah sak mawlh mawlh a. Ka va phur lo ve, ka lo haw har lo ang. Ti supin thuamhnaw chu in bel a. Aw, min ngaihtuah lovin nuam deuhin hun va hmang rawh, mahse hmeichhe dang chu melh awih miah lo a nia. Ka tih chuan a nui chhuak hawk a. Bawi, nupui chhe lo leh hmeltha lutuk ka nei a, engtin nge hmeichhe dang ka melh duh ang ni? A ti sup a, a thusawi chu ka lawm tawk a tling em em mai a ni. Ka mu tam tawk tawh bawk nen MZ a kal hnu chuan inhnuaiah chhuk thlain TV chu ka en mai mai a, ka luna leh khawsik ser ser pawh reh fel mak tawh a, tunlai chu hetianga awm hi ka ching leh zauh thin. Enge chhan lah ka hre der lo, buaithlak tak chu ni. Ka pasal lakah erawh ka la zep ve tang tang thung. A hreng ngat a nih chuan hna chawlin min vil nileng leh thak thin emaw kha aniang a, ka ti buai mai mai ang tih ka hlau a ni. Khua pawh lum leh tan tawh a, inchhungah phei chuan kawr lum ka ha peih tawh mang lo. Ka pa, MZ-a pa in min lo call ve teh hlawl a. Stacy, i pasal inah awm lo vem ni? A rawn ti dam dap mai. Aw, a thiante inneihna ah after party ah kal a, enge ni ta? Ka ti nghal sap a. A nih chu mawle, thil pawimawh ah biak lawk kan duh deuh mawle, a pawi lo ve. Naktuk ah in a rawn kal turin lo hrilh rawh aw, a pawimawh deuh a, a rawn ti leh a. Ka pa nen kan inbiak zawh chuan ka TV en lai bawk chu ka en leh a. Dar sawm velah room ah ka lut a, mut hmain ka inbual leh phawt a. Ka sam te ka chhem ro tir hnuah ka mu ve ta chauh a. MZ a nghah ka tum zet nangin a lo haw mai ka rin loh avang chuan ka mu ta zawk a. Ka mu tam tawh hle emaw ka tih lai chuan ka mut chu chhuah leh nghal tho mai. Tunlai mut ka duh lutuk leh ei ka thei lutuk te hi mak ka inti zual. Kum tir lam khan ka rai emaw tiin ka in test a, mahse negative a. Thla thum lai liam tawh mahse la ka in test leh miah lo. MZ-a pawh ka hrilh hran lo. Fani a chak tawh em em a. Nau ka pai ngei tih ka chian hma chu hrilh lawk ka duh lo a ni. Ka muhil lai chu thawm ri deuh bur avang chuan ka harh zawk a. MZ-a chu pai deuh chhat chhat chung hian a rawn lut a. Ka rin aini rawn haw tlai a, tiin sana ka en a, dar khat a lo pel va tawh. Thiante nen kan inkawm a, a ti ringawt a, a thuamhnaw chu phelh nghal zung zung bawk. Ka lo en reng a. A chezia tang chuan a rui hle tih pawh ka hriat hmaih lo nasa. Tinge zui ina? Ka ti sap a. Zu in lo turin ka chah ngun hle thin si a, ka lawm lo tak zet a ni. Tinge zui in ka tih chu? Ka tih leh chuan thianten in turin min tur nasa lutuk a, lo mu rawh, ka va intifai anga ka lo mu ve nghal ang. Tiin bathroom ah chuan a lut a, bathroom kawngkhar chu ka melh ngawt ngawt thung. Awle khatih zawng kha tun chapter kan ngaihthlak theih chu ni leh ta a, chapter leh ah kan inhmu leh vek dawn nia. Inzavain mangtha muttui un hman nuam vek u le.